Hremhmun leh meidil bung sarihna hremhmun lam tluang kawngka zimah chuan lut rawh u. Boralna a luhna kawngka leh kalkawng chu a zau a, chu kawnga kal pawh chu an tam reng a ni. Nunna a luhna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a bum boh bawk a, a hmutute pawh an tlem reng a ni. Mathaia bung sarih chang 33 leh 14. Motor kawngpui hi accident na hmun a ni fo va, ke a kalna kawng zim leh chhuk chho kan zawh lai khan accident pawh kan hre mang lo va. Mahse nitin chanchin bu ah hian motor che sual te, thi leh hliam te, awih panga lum ta vak te hi kan hmu ta reng mai. A kawng a that pauh leh an tlan chak a, An insawh chhe nasa mai si a, mahse Mathaia bung sarih a kawngka zau kan sawi tur hi chu kawngpui zawh nuam tak, lei mihring ten kan zawh mup mup, mahse hremhmun panna lam lian ni si a ni. Mi ngaia kawng dik ni awm tak a lang, a tawp thihna kawng ni si a awm, thufingte bung 14 chang 12. Tunlai sorkar hmalakna langsar tak chu a ruala mipui sang tam tak, chak taka an tlan liam dul dul theihna kawngpui tha siam hi a ni. Setana pawhin a sang tela mipui an tlan dul dul theihna turin hmun tin kil tinah kawngpui zawh nuam hmel tak tak a sial ku ruak ruak zel a, a tawp erawh chu chatuan thihna hrem hmun a ni mai pawh a. Unau duh tak, Chu kawngah chuan khawvel mite rualin a hniak tam lam mi tih dan vek alawm an tih kawng hi i lo zawh ve reng lo maw? Nge kawng chhuk chho leh bum boh mi tam berin an zawh duh loh, mite ngaihsan pawh ni pha lo, mi chhumchhia te te in an zawh tauh tauh kawng hi em ni i zawh ve le? Hremhmun kawng nge i zawh vanram kawng? He hremhmun kawngpui lun tak mai zawhtute chanchin hi kan tarlang dawn a ni. Kawngpui pakhatna Sakhaw mite kawng Sakhua tih thumal Bible a vawi nga a lan dan atangin miten biak bik Pathian an nei tih pawn lama an lan chhuah tir ang chi hi a ni. Zin kawngpui lun tak, mi tam takin an zawh mek hi a ni a, mahse hremhmun lam lian a ni si. Tunah hian sakhuana chungchang hi tih bik nei lova thlir dan zau tak miin a neih chuan Mi rilru zau leh mi puitling nihna ah kan ngai. Sakhaw bik nei lo sorkar ngaihdan anga mi in thu a sawi chuan mi rilru zau kan ti. Sakhua zawng zawng hian thatna chin an nei vek a, a engamah hi thlauhthlak bik tur a ni lo han tih te chu khawvel ngaihdan chuan a pawmawm lutuk. Mi thiam, mi ril, mi puitling leh mi rintlak nihna a ni. Mahse chutiang kawng tawpah chuan boralna a awm si a, doctor in damlo a enkawlin a eng damdawi pawh ei sela a tha vek ti ta mai mai sela chu ang lek chu a ni. 1996 April ni riat zing dar hnih vel khan ka fanu neih chhun Lalawmpuiin lungna avangin Woodland Hospital Shillong-ah min boral san a, chumi hma ni thum April ninga 1996 khan kan nu in kan family doctor Sawmdi a hnenah Maawmi chu a hruai a, ding chung na mai a nih si avangin doctor chuan antibiotics leh paracetamol mum tlem a zawng a lo pe a ni. Sawisel a sawt a ni tawh chuang lo bawk a, Ka ngawihsan mai a, taksa natna tidam turin damdawi dik a ngai ang bawkin thlarau natna tidam turin sakhaw dik a ngai. Ngaihdan neih zau leh zau loh lama teh chi a ni lo. Lalpa, Lalpa mi tina zawng chu van Lalramah an lut tawp lo vang a, ka Pa vana mi duhzawng titute erawh chu an lut ang. Chumi niah chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thute kan hrilhin, i hmingin ramhuaite kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni? an la ti ang. Chumi hunah chuan, Nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lova che u, ka hnen ata kal bo rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang, Mathaia bawng sarih, chang 21 atanga 23 ah, tiin a neitupa a tawng chhuak tlat mai. He zir he Isua zirtirna hian sakhaw thila zau huau, liberalism, hi inbumna, hremhmuna min bum luttu a nih theih zia a sawi chiang. Hetah hian sakhaw rawngbawltu, kohhrana inhmang, thuhriltu, Sunday school zirtirtu, tantute leh thil mak ti theitute thlengin Krista ah ni lo, tihdan tha ah emaw, sakhua ah emaw, kohhrana emaw, thurin dikah emaw, Thil tih that ah emaw an lo innghat tlut thei a, mahse van Lalrama luh inring tak tak te pawh hnawl an la ni dawn. Krista chauh ni lo, thil dang ring kawp tu te chu thil sual ti tu te tih an ni hial zawk a ni. Mathaia bung 13 a buh chi theh tu tehkhin thu atang hian Pathian thu hria, sermon tha tak tak pawh vawi za tam tak lo ngaithla tawh, rilru a lo pawmpui ve tawh. Rawngbawlna a lo feh chhuak ve tawh thin te pawh rinna lama zungkaihna leh inngahna tak tak nei lo chu an da leh thuai a. Anmahniah Kristan chanvo nghet a la neih loh vang a ni a, chuvangin an chan tur chu hremhmun bawk a ni. Krista nena inzawmna bul bal nei si lovin mi tam tak chu an lan danah te, an chet danah te leh an tawngka chhuakah te ringtu dik pangai ang takin an lang a, chutiang zingah chuan i tel ve reng mai thei. Chuti ni se i nihna dik tak chu buh lem a ni. Isua zirtirna ah khan Farisai sakhaw mi tak, sawma pakhat pawh pe ve tlut tlut, chawhmei a tawngtai te pawh uar tak, mite fak pawh hlawh, Mahse chhandam si lo, hremhmun chauh hma bak ang chi hi tunlai kohhranah hian kan thahnem khawp mai. Chutiang laka fimkhur tura Isua min fuihna hi mahni dinhmun man chhuah nan i hmang ang u. Juda Iskariota anga kum thum lai Lalpa hnung zuia a zirtirna leh thil mak tih te pawh hmu ve vek. Mahse boral fapa Hremhmun a liam ta ang khan i awm suh ang u. Krista neitu ni si lovin kohhranah a inhman a, a tul apiang a tih ve zel a. Mite hmuh lamah chuan thil tha tha a inhmang reng anga a lan laiin thlarauva pianna bul bal nei lo, a tak hrul a nalh taka lemchang ang lekin a lo awm tluan chhuak ve thak thei. Chuvangin unau duh tak, Krista ah nge i awm? Kristian ah nge i awm? Krista ah. Sakhuana ah nge i inhman Lalpa remruatah? Lalpa hretute nge i nih Lalpa mi hriat? Heng zawhna pawimawh tak tak hmang hian Krista a i dinhmun dik tak lo inhman lo inman chhuak ang che. Kawngpui pahnihna, sual nawmna. Hremhmun kalna kawngpui ber mai chu sual nawmna hi a ni. Thuhriltu tam tak chuan sual nawmna a awm lo ve tiin an au ta mai thin a, keini chhana tur chu awm teh reng e tih a ni. Chu sual nawmna leh lawmna zawng chuan a lawm, khawvel mipuite kan tleh dur dur mai le. Lal Isua nen duh zawk zawk thlan a ngai hial asin. Mosia ngei pawh khan Aigupta ram ropuina leh hausakna kha duh tawkin a chen thei reng. Mahse rei lo te chhung atan maia sual nawmna chen ve duh lovin Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista avanga sawichhiat hlawh chu Aigupta hausakna te aia sum ropui zawkah a ngai a nih kha. Hebrai bung 11 chang 25 leh hnih rawk. Hremhmun kawngpuiah hian mipat hmeichhiatna hi a rahin a rah tup mai a ni. Uirena hi kawngkam lawk lawkah a lo kur duam duam bawk a, mawngkaw hur number a pung tual tual a, zahmawh saruak bawlhhlawh chhuahna bu leh film bawlhhlawh te, TV, video leh mobile phone ah te hian tun hma aina let tam takin a pung thur thur a, mi tam takin rilru leh mit leh beng tih tlai nan an hmangin chu thil chuan an inthun khat tlat a, chu chuan an nun pawh nasa takin a kuai her tlat mai a ni. Mipat hmeichhiatna hman bawlhhlawhna avanga natna tenawm pui pui HIV, aids leh STD te, sawn pai te, nau titla te an pung nasa a, Zu leh ruihhlo chi tinreng hi han khap ve thin mah ila, khap rem a hnehin a pung tial tial zawk a, a khaptute lah zu lakah an fihlim chuang si lo. He hremhmun lam lian zau pui maiah hian sual nawmna zawngtute hi chhiar sen pawh an ni lo. Amaherawh chu, sual nawmna zawngtute hian an bei an beisei ang an hmu lo va, lungawina an zawn hian a ti lungawi hek lo. Chhiatna leh inbumna mai an chang a, Zalenna an dapna kawngah sual bawiah an tang hlauh mai. Aw Lalpa, khawvelah tuikhur chawi turin ka tlan a, mahse a tui ka in thei lo, thihna tur a lo ni. Doctor Robert Lee-a'n he dinhmun hi tihian a sawi, Khawvel hian thil tha a tiam a, hlimthla mai a pe. Khawvel hian zalenna a tiam a, saltanna chauh a pe. Khawvel hian khawizu a tiam a, Thihna tur lek a lo ni si. Khawvel hian thil rimtui a tiam a, puanchhia chauh a pe si. Khawvel hian muttuina a tiam a, mangchhia chauh a pe si a. Khawvel hian hahdamna a tiam a, thil ninawm bak a pe si lo. Heng bakah kan belh leh chu khawvel hian vanram a tiam a, hremhmun a pe thung. Kawngpui pathumna. Sum ngainatna. Tangka sum ngainat hi sual tinreng ṭo bul a ni, Timothea thawnkhat bungruk chang sawm. Tiin Pathian lehkhabu chuan min hrilh a. Mahse khawvel pumpui mai hian sum hi Pathian aia kan hmangaih leh a um a kan um dur dur a ni si. Hausak ngaina mite chu thlemna thangah te an awk a. Chakna sual chuan a thlak takin mite tikhaw lovin chhiatna leh boralna ah a hip bo ṭhin, Timothea thawnkhat bungruk chang kua, tiin. Bible hian chiang tak leh duhsak takin min zilh lawk a, sum leh hausakna hian mihring rilru a duhna leh chakna tinreng hi a hnuk kal ruak ruak mai a ni. Juda Iskariota kha sum a ngainat lutukna lamah a lalpa kha cheng sawmthumin a hralh a, a man a rulh let ve dan rapthlak chu chatuan hrem hmunah a tlak phah a ni. Sum ngainat lutuk that loh zia chu Isuan a sawi chiang. Mi hausa vanram luh ai chuan sa beng tung hriau beng a luh tlang a awl zawk a ti hial mai, Mathai a bung 19 chang 24. Mi hausa pakhat chatuan nun zawngtu pawh khan tih tur dang zawng chu a hlen vek tawh. Mahse kawng khat chiah a la bak. Chu chu Pathiate hnena a sum neih zawng zawng pek vek a, Isua zui a ni. Eng thil nge thleng ta? A sum zawng zawng chan ai chuan chatuan nunna chan mai chatuan nunna chan mai zawk turin lungngai takin a kal bo ta a nih kha. Marka bung sawm chang 23 Isua meuh pawhin sum ngahte tan Pathian Lalrama luh a va harsa dawn em? a ti zui nghe nghe. Hausakna hrim hrim kan dem lo. Mi thenkhat chu Pathian hian hlawhtlinna leh sumin a vut thin tih kan hria. Kut dawng dah inretheihna a thlen laiin mi taima kut erawh chuan hausakna a thlen thin. Thufingte bung sawm chang li. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni, titu hian a dawt leh lawkah chuan inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni, a ti leh si. Thufingte bung 22 chang khat leh chang li. Kan Pathian hian hlimhle taka sum hai luh teuh ai chuan dik taka deh chhuah tlem te nei a tha zawk tih min hrilh a, thufingte bung 60 chang riatah a duhzawng titute hnena a thutiam ve thung chu pe rawh u tichuan an pe let ve ang che u. Tehtling zanin beng muka sawi muka liam zawih zawihin inmal chungah an pe ang che u. Luka bung ruk chang 38 ah tih a ni leh tlat mai. Lalpan a lawm zawng titu a mite tana a thil phal zia hi sawiin a siak lo zawk. Chutiang miten phal taka an sum neih hmanga rawng an bawl dan ropui zia te pawh a hipin kan sawi thin. Mahse sum ringawt duh a ko huam huamna hian hrem hmunah mi a tir liam hnem tawh em asin. Isua thusawi ngeiin a ti chiang a, Mi inkhawvel hi a pumpuiin nei sela, a nun chan si sela, a tan hlawkna eng nge awm? Marka bungriat chang 36 ah a ti a ni. Chuvangin sual tinreng to bul tangka ngainatna hian van lalram kawng a dal tlat a, Pathian leh sum rawng a bawl kawp theih loh zia Bible hian min hrilh chiang e, Mathaia bungruk chang 24. Nang unau duh tak, i thlarau nunna kha engin nge i hrelh ve le? Sorkar hna, politics, contract, sum, pawka building, motor car, duh tawka sum ka khawl ve deuh hunah Pathian lam ka hawi tawh ang, ti reng reng suh. Duh tawk i ngah hmain i boral ngei ngei ang. Lalpa ṭihna nen sum hi lo pei pung zawk rawh. A hlawk zawk, a tlo zawk bawk. Mi hausa pa ang mai khan hremhmunah i harh chhuak ve hlawl mai tur asin. He bumna thang atang hian i nunna turin tlan chhuak thuai rawh. Tunah mai hian kawngpui palina, rin lohna, Pathian thutak hmufiah thei lo tura kan mit tideltu leh kan thinlung kharkhiptu Setana sualzia tak hi i hre phal ang u. Rin lohna sual tak mai hi hremhmuna min luhtirtu a ni tih Pathian thu hian min hrilh chiang. Tu pawh fa thu awih lo apiangin nunna an nei lo vang a, Pathian thin uran chungah a awm reng zawk a ni, Johana bung thum chang 36 ah. Tiin Isua'n min hrilh. Ring lo mi chu tuna pangin thiam lovin a awm tawh nghal reng, Johana bung thum chang 18. Hremhmun kawngpui hi a zavin chu kawng nawm hmel tak zawhtute chu tam hle mah se, nang chuan zawh ve duh suh. He thihna kawng zawhtu tam ber hian hremhmuna tlak tak tak te chu an duh bik hleinem. Vanram a luh an tum theuh asin. Mahse, an kawng zawh mek hian an tum lohna zawkah a hruai kawi dum dum si. Isua ngeiin boralna kawng zau lam ni lo, kawng ka zima kal zawk turin min sawm a ni. Unau duh tak, He thuziak hi chhiar theia i nunna Pathianin a la zuahsak che a nih chuan eng kawng zawh hi nge i zawh mek? Chatuana kawng ka zim leh chhuk chho nge? Chatuana boralna a kalna kawngpui zau zawk? Tun hi i inngaihtuah chianna hun hnuhnung a ni tawh mai thei. Heti em a chhandamna ropui hi thlah thlam ila, engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Hebrai bung hnih chang thum. Hremhmun awm tulna chhan. Hremhmun hi awm lo se kan ti theuh awm e. Hremhmun a lut ho zingah hian kan chhungkhat laina te, kan ngaih em em leh min ngai ve em em tu te pawh eng emaw zat an awmin a lang tlat mai si a. Mahse kawng lehlamah Pathian rilru atanga ngaihtuah erawh chuan hremhmun awm hi tul tak a ni thung si a. Siamtu Pathian huat zawnga mihring hian sual lam ngawt a ngaihtuah a. Isua Krista chhandam thlawn pek a hnawl a, Pathian a do a do dal reng chuan a chan tur phu tawk chu siamsak a ngai tlat mai. Chhandamna buatsaih sa ngaihsak duh lova boralna kawng a thlang lui tlat a, sual lam ngawta a inhman luih zel si chuan Pathian thawi duh mi dangte an tihbuai zel loh nana khunghranna siamsak mai chu Siamtu Pathian tan a dik chiah a ni. Misualte awmhranna tur an phu tawk chu hremhmun hi a ni. He leiah pawh hian dan bawhchhetu te, tualthat te, rukru te leh midangte nunna ti him lotu leh ti ralmuang lotu misualte dah hranna tur tan in a awm hi tuman kan sawisel lo, a awm lovang tih a hlauhawm zawk. Thil sual titute tan hremna hi awm ta hauh lo se emaw, hremna eng to tur awm ta lo se, mihring nunna leh thil hlu A him lovang. Khawlaite chu sualna, ruk rukna, tualthuah, tualthahna leh thisen chhuahna in a khat ringawt dawn a ni. Mualpho khawpa inhremna hlauh avang hian pawng pawrh tur mi tam tak an awm tha hle hle a ni. Hremhmun hi van lalram ang bawkin Pathian hmangaihna tilangtu a ni ve reng mai. Dik takin hremhmuna kan kal a hlauh em avangin Pathian chuan a fapa mal neih chhun pawh zuah lovin Keini misualte chhandam nan Kraws thihna rapthlak a rawn tuar tir hial a. Mi tu pawhin Krista chu lal leh chhandamtu atana a pawm chuan chhandamin a awm ngei ang. Hremhmun kan pumpelh theihna tur hian Pathianin a theih tawk a ti. Hrem kan tuar ai ama fapa ngei a tuar tir. Chhandamna hi awlsam piatin a ti bik lo. Kawng harsa leh ral chi ber a rawn zawh chhuak tlat. Kan tuar ai Pathianin a tuar khawchhuak zak. Hremhmun hi mihringte tan ni lovin Diabola leh a tirhkohte tana buatsaih a ni zawk a. Mahse, hmangaihtu Pathian aia bumtu Setana duhdana kal lui tlat te chuan vanram pawh an thlahlel reng reng lo. Pathian laka rilru tihel lui tlat, hremhmun pawisa miah lo, Setana thlang lui ngat hi kan pung tual tual leh nghal a, Pathianin a fate tana a buatsaih vanram lam an hawi duh an hawi duh miah loh chuan Diabola leh a tirhkohte tana siam hrem hmun lama an kal ve mai a tul a ni chauh zawk, hmun dang awm tawh chuang hek lo. Tute ang hi nge hremhmun kal tur? Hyman J. Appleman-a'n hremhmuna kal tur mi chi li a sawi te chu hetiang mite hi an ni, Pakhatna, misual, zungawl vei, mi bum hmang, mi hur, mi rinawm lo, Pathian leh hremhmun leh vanram awm leh awm loh pawh ngaithla duh lova, zu leh ruih tur dang ringawta inhmangtute chu hremhmunah an kal ang. Pahnihna, hremhmun luahtu tur dang leh te chu mi tha leh tlawm ngai, thil tha tih tur apiang ti thei zel mai, mahse Krista chhan Krista chhandamtu atana lo la neih hauh lo te an ni ang. Pathumna, a huhova hremhmun a lut tur zingah muangsual te, muangsuala te, muangsuali te an tel ang. Misual an ni hauh lo. Bible pawh an ring nghet ve bur. Krista an mamawh tih pawh an inhria. A chhandamna pawh an duh. Hremhmun a kal an tum lo. Mahse Diabola bumna thangah an awk a. Nakinah le hun a la awm. A hmanhmawh thlak teh chuk lo ve, an ti a. Krista an ngaih an ngaihthah rei lutuk a, an sualte ngaihdam lovin sual nei rengin an thi a, hremhmunah an tla lut ta thin a ni. Palina, hremhmuna tla lut tur hlawm lian ber chu Krista nei lotute, thlarauva pianna tak nei lo, kohhran ni ve mai, Kohhran mi ni ve mai, Kohhran member nih duh tawk mai te hi Kohhran tinah an ther fuk si a. Chung zinga a tam zawk te chuan piangthar ve pawhin an inchhal a, camping chu mi kha mi ah an ti a, chhandamna chang tur ni pawhin an inring ve a, hremhmun a tlak chu an inring bik miah lo. Mahse, an nunin Krista neitu dik an ni lo tih a tilang chiang hle bawk si. Chutianga piangthar ve tho, Ring ve tho, inkhawm ve tho, ring tha nia inngai ve tho te chu an tla tam hle dawn si a, tling thel apiang pawi tih a zual dawn si a. Hremhmun lam tluang zawh hi a awl lutuk. Van Lalrama lut tur chuan Krista neitu leh a chatuan nunna pek changtu nih a ngai, kan chansa a nih loh avangin. Hremhmun lama kal erawh chu a awl lutuk. Khatia i awm mai i awm mai mai kha hremhmun luhna kawngka a kal mek i ni. Hremhmun a lut turin thil tih sual hran pa i ngai lo. I nih nasa a ni. Setana thu awih vel pawh a ngai hran chuang lo. A fa ni sa reng a piang. Ama bel chhunga sa i ni si a. I fit sa thlap a, qualification dang a ngai lo. I lo pian atang khan boral fa, rul thlah, Chatuana boral tur i ni. Chu dinhmun hlauhawm atanga i tlan chhuah loh chuan Vanlal ramah i lut thei lovang. Mahse, vanrama i luhna tur ticket hi tu in emaw a lo leisak diam tawh che a, a chhunga i awmna tur seat pawh i tan reserve thlap a ni tawh. Chutah chuan i lut duh em? Chu ticket chu a man pe lovin a free in la mai rawh pek i ni tawh e. Ti tak zetin ka hrilh a che u. Tu pawh ka thu hria a mi tirtu ring chuan chatuan a nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lova, thihna ata a chhuak a, nunna ah a lut tawh zawk a ni. Johana bunga chang 24.